Zanina kan thupui atana kan thlan chhuah duh chu pe rawh u tichuan pekin in awm ang. Chanchin tha Luka ziak bungruk chang 38 kan chhiar ange. Pe rawh u chuti chuan pekin in awm ang. Thahnem ngai taka teh a, beng muka sawi muka liam zawih zawihin in mal chungah an pe ang che u. In tehna ngai bawkin an teh sak leh dawn si che u a, a ti a. Pe rawh u tichuan pekin in awm ang. Chang dang chhiar kai lawk ang. Kan thupui inngahna tur. Luka ziak tho, chanchin tha Luka ziak tho bung 16 chang khua. Ka hrilh a che u, sum lemin in tan thiante siam rawh u. Sum a boral huna chatuana awmnaah chuan an awm tir nan che u. Chatuan hmunah kan awm nan sum lemin kan tan thian siam kan ba. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bungruk chang 17 atang hian He mi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh sum rinawm lovah hian an beiseina nghat lova thil zawng zawng lawmna tura tam taka min petu Pathian chungah chuan nghat zawk turin zilh rawh. Thil tha ti tura thil tha tih ngah turin. Thil phala thawhlawm peih turin nunna, nunna tak tak chu an vawn theih nan hun lo la thleng tur atan chuan lungphum tha tak an tana khawl khawm turin fuih rawh. A thu thianghlim kan chhiar te leh kan thupui tur te Lalpan kan zata mal min sawm sak rawh se. Pe ro tichuan pekin in awm ang. Enge pek tur? Enge peka kan awm tur chu tih hi sawi a ni lo a ni. Amaherawh chu tea bank muka liam zawih zawihin in mal chungah ngei in thenawm pa kan thenawm nu te hnenah ni lovin, Keimahni mal chungah ngei mai, a petu mal chungah ngei te a beng muk a liam zawih zawihin an pe ang che u. A dawt leh a inthu nge inziak? A dawt leh erawh chuan in tehna ngai ang bawkin an tehsak leh dawn si che u a. Chuvang chuan nang pawn tlem i tih chu i tehna ngai ang bawk khan tlem kha an rawn teh ve dawn a. Chuvang chuan kan pek ang zia zel a kan mal chunga min pe let tur a nih avangin Ka mal chungah hian a lo la thleng tlem a nih chuan maw i pe tlem, ka pe tlem tihna a ni. Chu chu he thu hian min zirtir a tum a ni. Eng thil nge ni ngai? Sum a nia maw? A thil hlu dang a bungrua zawng a nia maw? Engmah kawh lam a nei lo. Mahse, pe tlem chuan. A theh tlem, a dawng tlem bawk dawn. A tehna in ang reng dawn a ni. Chu chu chanchin tha Luka ziakah Lal Isua min zirtir dan a ni. Amaherawh chu zanina kan thupui inngahna tur lamah erawh chuan pawisa, pawisa, Mizopa tawngkamin sum, Kan tunlai tawngkamin pawisa vai tawng duplicate atangin maw Mizo pa tawngkam atangin sum tangka kan tih kha chu chu kan thupui inngahna tur lam an dawn a ni. Tichuan, pawisa hi a heng sum te hi thufing lamah chuan min han dah zero sak khawp a. Pathian thu dang lamah chuan engmah a nih loh zia te, inngahna tlak a nih loh zia te, mi hausa chuan a sum leh pai a kulh thin han tih te, demna lampang atana thu inziak a ni. Amaherawh chu Lal Isua'n engtin nge he pawisa hi sawi ve le? A sawi nep hauh lo a ni. Engtin nge Lal Isua'n thuthlung tharah tangka chu eng atana hman tangkai theih turin nge min zirtir? Chatuan nun kawng atan Pathian thu hi a va han huam zau teh reng em? In tan sum lemin thian tha siam rawh u. A lem a ti alawm. Sum tak tak chu a sawi reng mai a, heta sum lem a tih pawh hi pawisa keinin tangka kan tih thin hi. Faith Promise a thlai pah te kan thun thin pawisa hi sum lem a ti a ni. In tan sum lemin thian siam rawh u, sum a boral hunah pawh in boral ve lova chu sum a boral hunah pawh in boral ve lova chatuana in nunna turin a ti a ni. He pawisa ngei hmang hian chatuan nun kawng hi Zawngai. Hemi ui tan chung chuan thlarau mi fulfill ni har khawp mai thei a ni. Engkim hi Pathianin hmanrua hmang a pawm phal a ni. Ka rin phawt chuan tia Gnostic ho theology hi chu a paih khawp mai. Timothea kan chhiarah khan ka rawn chhiar thleng lo nakinah kan sawi thleng ang. Chuvang chuan he pawisa ngei pawh hi tangka boral rual pawha kan boral ve lova, chatuana nunna kan nei theih nan kan pawisa ngei pawh hi a lo tangkai tel nia. A mak khawp mai, Aigupta saltang chhuak tur te kha thlalerah mana leh vahmim hmang pawh a chawm thei reng kha Pathianin mal an sawm tak tak chu Aigupta ro sumin a sin a vur. An rangkachak te, an thi te, maw tangka rua te, ro thil hlu, Pathianin thil phalna Anmahni thinlungah an thawh tir tak tak mai a, Aigupta ro sum ngat khan a siam. A vur chhuah rap thlaler an mamawh chiam em mi? Dawr a awm em mi? Lei tur an va nei em mi? Mahse a duhsak tirna hmanrua chu maw tawngkam tha mai ni lovin an neih ro sum hmangin a vur nia, Pathian hming fakin awm rawh se. Thlaler biak buk sak nan A lo tangkai em em mai a lo ni. Thlaler biak buk sak nan a va sawi tam pui lo vang. Jericho kulh an lak dawn khan heti hian a ti leh, Tangka leh thir lampang chi reng reng thawhlawm bawmah in dah tur a ni. Ka tan thil serh. Chu chu hlui hlawn tiin a ziak hlauh mai a, kan han pet sual thelh kual nasa em em hlui hlawn tawngkam te hi ka lam kha chu zuk chhui lo ila. Kan Bible in hlui hlawn tia min rawn kawh hmuh chu maw? A kum sarih kumah chuan lo chu in hlui hlawn tur a ni a. Lalpa tan in ti thianghlim anga puithiam chanpual ni rawh se. Hlui hlawn chu maw thil serh, Pathian tana thil serh thawhlawm a kal tur chi. Chu chu hlui hlawn thuthlung hlui tawngkam. A kan a khan a lo lak khan enge a lak kha? A thil lak chu maw Babulon puan ropui hluihlawn zingah he thil ser zingah chhiar tel a ni lo. Pakhat lehah chuan. Tangka sekel 200 hluihlawn zing mi thawhlawm bawm a serh hran tur. A dawt leh ah chuan rangkachak sekel 50 thukru tat mai. Mipuiin an khawih thiang miah lo. Thawhlawm bawm a kal ngei ngei tur. Saving account lamah lo thun daih. A pawiin a pawi lutuk. A hring nun hial a chan phah. Lalpa ram tiam Kanaan ramah khan den hlum an va ni a. Hun lo la kal tura chatuan hremna nen, dam chhung nun pawh channa nen, A lo va hai chhuak ve ni pawn thawhlawm bawmah chhung ve mai tur a nih laiin engah nge puan inah lo dah chhan a, a thuh ruk a, thawhlawm bawm a thlen tir lo. Hluihlawn thil a la pawi lutuk. Hnam pumpui chak lo na a ni bawk. Kha kha a pawina em em financial system lamah daih ni. Pathian thuthlung fate Jericho va la duai duai a ai khaw te reuh te va hneh si lo ho kha maw? A point tak chu thawhlawm thawhlawm tur thawhlawm bawm a dah duh loh nan a inngah daih ni. Chuvang chuan heti laia kan pawisa thawh chhuah malsawmna atanga kan ipte leh pawisa bag atang hian Lalpa chanpual a awm a, chu chu ringtu chuan a hre tel tur a ni. Thlarau nena kal kawp tlat a ni a, sum lem ni mah se maw a boral rual a chatuana kan boral ve lova kan awm nan Lalpa hnenah a thleng tur a ni. Tichuan, pe rawh u tih pawh chu pawisa, kan zanin thupui atan chuan pawisa kha tu hnenah maw Pathian tan kan pe ang. Tichuan, an pe ang che u, in mal chungah nge teh a, bank muka liam zawih zawihin in mal chungah nge an pe ang che u. Pathian malsawmna pawisa kher a kawk tawh lo. Cheng 200 ka thawng a, cheng 2000 min pe let dawn a niang tih lam a ni lo. Helaia ui lova ka pek hian maw helaia man tam lutuk hriselna hi min pe let a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Khawvel miten an lei theih loh chatuan engthawlna leh Thlamuanna reh thei lo min pe a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Tangka hian a lei zo reng reng lo. Bank muka liam zawih zawih kan beisei ai nasa chhandamna min pe a ni. Chu chu he thil hian a link a a thlun zawng a ni. Sum lem mai ni mahsela a van thawk chhuak ropui em? Lal Isuan chu chu min tawngkam tiam. Pathian thu tam tak hi thu tiam nei a ni. Hei pawh hi thu tiam nei a ni. An pe let ang che u, lukhawm nei Pathian thu. Kan zawm liam satliah mai mai a ral tur ni lo maw? Lukhawm ropui tak nei Pathian thu, thu tiam, thuthlung thar thu tiam. Hei kan tunlai tam tak titi leh Pathian thusawi thiam in sawi tak tak chuan chu mi kha mi chuanin Pathian ram sawma pakhatah nuai tel a theh a, a rawn thaw a, Kohhran upa an thlang zat mai lo. A Kohhran dem nan te kha han hmang a maw? An thlan lovin bank muk a liam zawih zawih a, pek let tum Pathian hma a thawh lo maw? Tun hma dinhmun ai sangah a rawn hung veng chu khati lam kha kan ngaihtuah loh vangin kan dem a, kan phak tawk ang mi rethei Pathian thu chauh kha kan tuipui thin. Mahse, mi hausa Pathian thu hi awm a ni aw, kan hausa e tihna ni lovin. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawnah khan enge kan chhiar kha? He khawvel thila mi hausa te chu He khawvel thila mi hausa te chu sum lem innghahna tling lai lova rinna nghat lo tur te in zilh la. Thil tha tih leh thawhlawm thawh taima turin fuih rawh. Kan Pathian thu ah hian min va min va hrilh chip chiar em? Nunna nunna tak tak chu an vawn theih nan chatuan nunna nunna tak tak kan vawn theih nan maw pawisa ngah deuh deuh te pawh hian an pawisa ka thawh lawm atan thawh rawh se ti. Chu chu chatuan nun vawn ngheh nan Pathianin rimtuia pawmsak a nih chu Pathian min fakin awm rawh se. A va han tha em! Kan thianghlimna te kan felna ten Pathian ram a tling zo tawh lo. Chutiang ang tak thianghlimna chu kan nei tawh si lo va maw? Bei hle mai la, a thei tawh lo a ni. Mahse, ui lova cheng sawmnga kan pek mai te khan min vawn ngheh tir thei ta a, khawngaih khawngaih leh chhawnna zawk a lo ni. Pathian min fakin awm rawh se. Hei ka neih ve chhun leh ka thawh chhuah ve theih chhun te hi chatuan nun ka vawn ngheh theih nan Pathian thlarau chuan hmanrua min hman sak ta a ni. Chuvang chuan a van ropui em? Kan theih tawk ang zel atanga ui lova Pathian hnena thleng thin te chu bengmuk a liam zawih zawih a phu tawk aia nasa malsawmna in a vur let dawn tih a sawi a ni. Thawhlawm thawh hi Lal Isua theology engtin kan hmuh kha Kaisara pawisa an rawn la, Kaisara hnenah chhiah chawi thiang nge thiang lo an rawn ti a, chu pawisa chu rawn la rawh u, an rawn la. Tichuan hei hi tu lem nge Lal Isua hi a future a bright chiam lo nge ni a? An hun laia khawvel lal ropui ber pawh rawn hre lo Rabbi kha chu a mawl ve ang reng. Farisai ho tan khan chuan kil tlak pawh kha ni lo ve tak tak mai thei maw? Kaisara lem pawh kha hre lo a ni. Tin tu hming nge la ti zui? Kaisara pawh hre lo tihna a ni. Keini hun lai American President pawh kan hriat thup thup lai maw? An hun laia khawvela rorel tulu ber Kaisara an hre lo va, a hming pawh an hre lo va. A mawl zawng a lo thirtu tan chuan a thusawi kha bengkhawn sak a har ve ngawt thin ang. Mahse chuti lam a ni lo, a hriat lo vang ni lovin tu hming nge zawhna, tu lem nge zawhna an rawn chhang chiah Kaisara an rawn ti a ni. A ni hnu Kaisara thil chu Kaisara hnenah, Pathian thil chu Pathian hnenah. Heng hun laia Lal Isua sawi hun laia an pawisa chhiah kalkawng chu maw? Lei man chhiah Kaisara hnen an pe a, Kaisara pawisa a lei man tax hi chhun tur a ni. Tin, Pathian biakin sa mek an ni a, Lebanon tlang atanga rawn tawlhin Joppa thliarkar atangin Tura khawpuiah a engkim mai lakkhawm a ni a. Chuvang chuan Pathian biakin thawhlawm chu Pathian biakin sakna bungraw lei nan Tura pawisa in an pe thin. Chuvang chuan Pathian thil te tih hi pawh Tura pawisa a ni ti lai. Thawhlawm chu Tura pawisa kha pe ula, Kaisara pawisa chu chhiah pek nan hmang ta ula, a fel mai lo ma ti a ni. Kan pawisa bawmah hianin a kalkawng hi hrang hrang a awm ve a, Pathian hnena kal kal tur pawh i awm ve thlap zel a ni. Chuan Farisai hovin hnial dan ngaihna an hre lo. Thawhlawm chu a rawn a rawn chhang fuh dei fei deuh vei fak fak bawk a, an ti a, an kal bo ta. Hun remchang danga naupang Pathian biakinah. A thawhlawm thu la zi an lo zawt. Zirtirte hnenah, Pathian biakin kawta an lo chang a zirtirte hnenah, In zirtirtupa hian Pathian biakinah hian thawhlawm te hi a thawh ve ngai em? an lo ti chiah a ni. Lal Isua hi thawhlawmah a bang bik miah lo a ni aw. In zirtirtupa hian Thawhlawm a thawh ve ngai em? Peteran engtin nge tih thawh ve ngai e? A thawh ve ngai chiang. Lal Isuan thawhlawm a thawh thin tih chu heti laiah hian Peteran chiang takin a sawi a. Amah Pathian a thlenna tur leh a lo neitu ber khan thawh ve ngai awm lo tak kha a thawh ve fo thin a lo ni. Pathian in fakin awm rawh se. Min zirtirtu pa pawh hi thawhlawmah tlan chhe ngai bik lo. Chu veleh chuan an veh kual ta budget chhanna maw budget chhanna thlei record ziak bu an han keu a ah Isua hming kha a zirtir te hming kha a lo la lang lo ni ngei tur a nia. Lal Isuan ti hian an rilru chhiat zia hriatin. Petera hnenah he zawhna hi a zawt a ti a ni. In neitupa fapa tan inah khan thawhlawm thawh ve kha Petera ngai zel em a ti a ni. Petera'n fapa te chuan aw lang chu a lo ti a ni. I ti dik Peter. Thawhlawm kha thaw lo mahse Pathian fapa ni reng. A ni tan lei leh van inkar chat thei a ni lo. A thawh leh thawh loh lam khan kawng ro a su hauh lo. Mahse a thawh ve thin. A chhan chu maw? A rawn sawi chiang khawp mai. Nang Peter, luiah a va kal la, sangha va man rawh. Chutah chuan a ka cheng hnih awm ang a. Ka mitthla dan chuan Petera hi len a va deng leng a Galilee-ah khan. Len a va deng leng a, a kah sangha sangha hianin cheng hnih thir hi lo hmuam turah kan ngai a. Mahse a lo ni reng reng loin ka ring tan. Engati nge Petera hi luiah sangha mana thawhlawm va tuak tura tir bat zet an tlin ve nan? Petera hi ngati nge sum tuak tura va tir? A tir pawh hian ngati nge sangha man tura tir? An ṭam huan siam turin tir sela cheng hnih hi va hlawh chhuak ngut a maw chu? Tir lo vang tiraw? Hlawh chhuak lo vang. A chhan chu nul siam a thiam dawn lo. Khatah khan chuan sum tam tak a va thian chhuak lo vang. Mahse Petera nia, sangha mantu nia, a thiam zawng tak eizawnna hmangin sum va thawk chhuak turin a talent dawn ngei atanga a sum lak chhuak a thawhlawm atan a rawn la turin a tir ta tlan vang vang. Mahni eizawnna te chu va hai bik lo hek lo, an deng leh thuai thuai a sangha kha. Kapernaum bazar-ah an va ke zia maw? Cheng hnih a rawn tuak ngah. Chuti zawng chuanin hei hi chhut sak tur a ni. Tichuan, kha sangha khan thawhlawm tur chu a awm a, cheng hnih chu rawn tlan vang vang a rawn thlak a ni. Tichuan Lal Isuan an ti nge a ti, Heti anga kan tih loh chuan maw? Min kan thusawi an awi ngai reng reng lo ang a ti. Amah Pathian Fapa meuh pawh min a thusawi an awih theih nan thawhlawm a hunah chuan ui lova thawh a ba. Chuvang chuan maw, keini rau mang lem lovina ka rin phawt chuan tia chhungril nun kan han dah sial a, thil dang zawng zawng kan han mausam a tap chhak zawl atangin kai sang ber nia ka han ngaih te hi chu min han ei ngaih ni awm lo reng. Lal Isua pawn rawn ti sela an ei dawn lo tih a sawi a ni. Amah Lal Isua ngei thawhlawm hunah chuan thawh ve mahni thusawi a nun theih nan kan thlarau a tui hnakhua te min an rawn in ve theih nan a rawngbawltu pa ngei pawh khan thawhlawmah khanin a inchiah ve ngai tlat. Chu chu a ni tlat a ni. Pakhat chiah a tawp nan sawi leh ang, sipai za hotu bawi. Kha kha a bawi a dam lo a ni. Lal Isua'n a lo bengkhawn dawn nge bengkhawn dawn lo tih pawh kha hriat a ni lo. Mahse a mitirh te an rawn zirtir te hnen an rawn zual ko zat zat. Sipai za hotu kha bawi dam lo a, Isua kha in zirtirtu hi rawn tidam turin rawn kalpui teh u. Petera ten an rawn thlen ta. An rawn dilpui a nih chu, heti lai kan maicham ang hi nia takah chuan ti kha an rawn dilpui a ni maw? An rawn dilpui khan eng nge an rawn tih sah sah kha, zirtirtu pa he mi hi maw? Hmanni-ah kan biakin min sak sak a thil duh hi tihsak tlak a ni e an rawn ti tel a ni. Pathian ming fakin awm rawh se. Hmanni-ah an Pathian biakin a lo sak sak avangin amah Lal Isua a mamawhna kha tihsak tlak a ni a tiin Apostol hoten an rawn comment a nih chu. Chuvang chuan kan tawngtaina kal tlang ve tur pawh hian Isua kan beiseina kan auhna Lal Isua'n min bengkhawn sak vena tur atanah pawh hian maw a tana ui lova biakin kan lo hnatlanna te, biakin atana thil tam tak kan lo tih te kha Apostol te, Pathian fate hian an hre reng. Chuvang chuan Lal Isua a inher vut a kal ta. Sipai za hotu bawi lo kal leh a lo amah ngeiin lo hmuak Lalpa ka in chu lo kalna tlak a ni lo teh thu chauh pawh sawi la dam ang a ti hmiah mai. Khalai khanin enge pawimawh ta ber? Kha sipai za hotu kha Isua nen inzawm nan nei lo. Zirtirte nen inzawm nan nei lo. Juda te nen pawh inzawm nan nei lo. Chuvang chuan lei leh van hrang thin ang khan mi hrang hlak an ni. Mahse phunzawmtu pakhat a lo awm a, Pathian biakin a lo sak sak. Pathian hming fakin awm rawh se. A neih leh a theihna hmangin Pathian biakin a lo sak sak a, chu chauh chu an inthlunzawmna awm chhun a ni a, a mamawh zawng zawng chhan nan Lal Isua'n a hman sak ta a ni. Chuvang chuan kan neih ro thil hlu, kan tangka ro sum te ngei mai hi chatuan nunna kan vawn ngheh nan te, sum boral rual pawha kan boral ve lova chatuana kan nun nan kan pawisa te, kan tangka sum te hi Ui lovin hemi ngei mai hian thian tha ber, rinawm ber Lal Isua kan tan thianah i siam ang u. Kan pawisa ngei hmang hian Isua hi kan tan thian tha berah i siam ve ang u. Chu chu amah ngeiin min zirtir a min tawngkam tiam a ni. Tichuan pe rawh u ti pekin in awm ang tih kha a thutiam a ni. Tichuan malsawmna tam tak kan mamawh te chhana a lo awm theih nan ui lova kan sum leh pai te nena Lal Isua bulah amah nen thian tha insiam nan kan hmanrua lo ni ve rawh se. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.